Ole mi longa thatu te in safa in chi bai karon buk le chewa in lo dam that nge ka be se ya dam thalo te kan lo omani chuan dam tha vek torin du sakna karon hlan le masa chewa ne ro chan lua chapter 7 kan ngai thadon le o larin feli a feli tlaya zanria kan ei lai de chuan kami thla nu pari le a fanori ngot an langa arsianu chu kai pon ka fin fi atangei mai ka ubula ero chon engma ka seilawa soichila anilo arsia hian anu ka ria ani ti te kapa ne na in ngai zonga kapa fa pai tu chu anu ani ti te hreta se engtin tak nga yang mo chung zong zong ai chuan kapa awang hian anu le pa te anin then ti a hriat chu hun chuan ka ngai tu angam lo masero chan lu ka thin lung zong zong hian ka du che wang hian heng thu hi thuru ka chan tir zok mayang lindai ba dei kan lum tur thu chu ka han soya ka u chuan lo ho har lek suang che ati luka ka u hi chu strictly ani ania hei wang hi aniang bial pa mu mal po hi anei hlei theilo cho kan ei khama kan choina te kan ti fela kai po ka in siam tangal arsia chu anu chanchin zo na hun rem chang a omani chuan ka jot mai mayang tiril ru in ka in siam zo chu dar thlanga chuan kan in thlek thuaka lung oi se chuan ka chuak ta ka scooty a linda ite in ka pan lai te chuan nu pari le a fanu chu ka ngai to a kai ro chuan huat chu soilo ka laina tlat mai linda ite in ka thleng chu linda i pek sanga le arsia te chu an lo omran to a khonge mother te ka ti vata linda i chuan ka len chu bautir lungai su ka ti kha ano te hi chumo an fel lutuk tianga then te haunen thil engamo ti hau kan tum hi chuan anin thiar fe hlem dei zel an lo hong ani point ngorangin in noya an chuk thlanga an mu dei don chu wangin engma hlo thon tur om lo ti hian kan du dan ta in kan om thei kan free rap lin dei chuan a lo ti a arsia chuan milo en ko mai abula chuan zuk thoin karon kal thei lo mai thei te khai ti vela ivan over tak ka zuk ti a arsia chuan mi som chhuwa dani thiam em alom engtin karon kal lo theiang le ati supa amel chu kan enchik le zuala anu nen chuan anin angkale tak zet anu pokanu mel tha takani apa ai ma in anu a angani don hi ka tiril ru a lindai chuan engponi se nangni panu ka chu in chung lama la han chaula thang zan in chu badei kan lom don awangin sui po a thian te in lama karia bautira kainin in hoi lama hian eitur kan lo bot se yanga tuma vak poron kalber turn omlawa ka kazin te ho pali panga velaron kalbel lenga bak chu chen dangti poka som vak lo boi thak nei nu elu tuk chu anin om ti hian fil faide win ke mani hawin revele leila ne mai ati a chutia linda in rem arwa zung zung chu kalom tak zet mai arsia chu kan mel zawa arsia nen chuan in chung lampan chuan kan chhota in chung bathara chuan thuna nuam dewala oma arsia nen chuan thut mun kan rema karin ero kan met eng du lawa kan chevela light engina aron en chu kan ringa thla han eng phaise chu anuam le zon ngotang ma se thlai eng lo ma se anuam tok vereng mai arsia nen chuan reife ngorenga kan thut dun no chuan zan in local ve the chu kawan lom tak ka ti sapa keipo ati ve su ti deila idipi mi kha inumo ka ti a oni e kanu ni lo se ka mang du do no mi ani chuan inu chu ingai ve thina ni mo ngai ve thine le ka ngai tak zet ani le monarem chang ti omta se mote icha kem ngati nge kanu chung chang chu min zo waka ngati ma dp ati heli mangsia ingai dewo ne te karinga bakanu te hi chu an lu ema ma se kai chu nang chu lo bera nui la nei zoka
cái chu nu ka nei to lo kum sari ka nei lai khan kanu chuan mo min boral san to a arsia chuan min ron envuta ani mo ani chuan kawan leina che ka ti pallu tu a engma ngai dam min di na chan tur om hlei nem ke ma zo ka ni kha nia thil soi du lo a om he chuan in shil phong phong mai tor ania kan ti ve le a arsia chuan a chu tianga kanu chungchang soi du lo bur po chu kan hi chuang lo wa maro chu idanga min zot ngai mang si lo wa tuna min zot thut ka makati ema o nang po mai idp ate mangai lo wa ka mu ngai le nem ani le tu nei no chu enge an arsia chu nui saka tuna kanu po fel lutuk afa tak tak ang che in min ena kain kara har sat na engma omlo ma se nu tak tak lo na na chu thinlung le ril ro hian 100% chuan apo theilawa nu tak tak zok na na chu eng ang po in lo pel he in eng ang po in khosa se thinlung chung rila hian athi thei tak tak lo ni arsia chuan ati sap sapa kavan leina tak em akianga thureng hi anu uire tu fanu kaniti han ria se chon engtin tak nga yang mo ma se keima ka intiam to ngin he thuru khi chu aman engkim ari chu kan ima chon ke chon ka sep ta tang achan chu thinlung zong zong hian ama hi ka du to a kan kara hian har san na engma om hi ka du lo zan in ngeya hian he ka in ngai zon na hi kan confirm ngai turani athat lo chu tuna inu ne na chu te in kara engma har san na om lo chuan baga inu po ni e ko ya ma chuan omanga dam takin hlim takin ahun le ni te amang nge yang chu ta arsia chu tho halin ni e ke po chu ka be se le ka du thu sam ani a baka nakina inton le na hun te po ni e a her chok ve nge yang ama kha chuan kanu hi mo ibula han soi tamai meila ka ho ve theile to ka achan chu fasha din muna min din tir si a ma se engkim mai hi nia pathian ria ta hian pom je mai lo chon alung oi lo zonga ngai to chon lung oi lo na to ria tam bok si a chu wangin kanu po ton ma ngai em chon to na chon kai pon ka ho to big lo nakina pathianin in ton na tor hun tha al her chu tiranga lim takin kan le in ton le ngai ka be sei tuna chuan ai o tu tor nu pathianin min pe to a baka kanu chuan fa anei ve thowa me chi ania ka chang rol ania tuna chuan farnu po kanei ve to asin ama ka chuan malhi ka inti thin lu tuka mi pa po ni se me chia po ni se unau te a soi tur hi nei ka chak ve thin lu tuka ma se tuna chuan chung ka du thu samsung song ka chu pathianin min ti lotlin sakta ani ange kanu in fanu alo nei ve hlawa tuna chuan farnu kanei ve to asin arsia chuan lom mel zat chuan ati a engponi se arsi chulam chu du to kang ani lo chuan te chu kalung hi chema theilu tuka kanu chungchang ka ngai to amo kalunga chemai zela nang chu iwan nei thlot nu pani enei ti na nia kai chuan nu pakhat po ka nei lawa chin kanu nei chun la in mule mal engma po ka rian ma in min boran san te ya kai chu kanu kha eng ang mi ji ange ani ang ti po hi ka ngai to thiam lawa athalak en cho mai lo chu te the ka nei bok si lo ka u te hian kanu chan chin engma chang hian an soi china kanu bula khan hun re lo te tal mang ve ila ka ti china sin ma se chu ero du thu sam thangwa mai ani si ma se pathian zara nakina pasalte kala nei ve anga ka pasal no chu ka tan kanu ani dona akianga ko hun chuan ka lim thin ngotang tin arsia ko chu wanin ama chu kan ena arsia chuan minon en ve in anei suka ni e pathianin pasal thatak ala penge yang che nangpo ifelin idom ema chuwang chun pasal fel takle dom tak nangma mangaya dot em tu che nei iphu tak zetani ati vele sap sapa ani le kan thu danga lai chuan
mani mi khale soi tha to ang le dalbiak lua bula ithu soi kha thinlu le ti tak zetin isoi chiang em ka ti thut mai chuta arsia chon ka soi ka ti mol kha ka hrilvek to che kha ati a ani chon anem nge nan thilpek ka tu ka ti kha ila rengem eng thilpek nge ithu afel tuna chun karil ru le ka ngai to na ka thinlung te hi na ka lan felvek to che sin ni e ka thinlung le karil ru hian mo nang hi ka du tak zet che a mase ka soi to ang khan kan kumten ala zir box si lo ba ka zir lai mai kan lani box si a adik tak chuan in thunun sham ka tum ve thina mase mo ka in thunun theina dai dan na te che torin pathian in lalbiak lu kha alo ro te po ani ange chu wang kha tianga soi tamai kani a kha ka thu soya khan in chirna pakhat ma ka nei lawa tin kha ka thu soi kha dot ani heklo chu te thinlu le ti tak zeta ro chan luan chu te nga soi chuan ka thinlu awan ne tak em ka lo ma wangin ka bianga chuan mit thui arun luang nge ya rc kalom tak zet atik tak chuan e ya ka thinlu hian enganga rei nge be se na na nga don che ti hi ka ngai to fo thina a chang chuan he ka be se na hi be not na a chang mai don niang a ti te thleng in ka ngai to fo thina sin ma se tu na chuan ka be se na zong te lo thlin na om ta ka ti a arsia chuan ka mi tu chu min run ruk sakin zoi te chuan ka muya chuan min run fop ta chu thilpek nge chu ani keipon ka be se le ka do thu sam chu chu tia min run fo ta ka chuan keipon lungchim ta ka lo chang let ve in kan in fop ta vong mai ma se chu tia kan han in fop che tia chuan ka u thu soi zong ka he chuaka ka u ka mit thla alo lang ngal bok ma se chu hun do om tak chu ka ngai to na mang mai ati chiat ka do lo ka u chu thei ngel ka tuma ka mit thla atanga noi bo ka tuma ma se ka mit thla atangin ka u mel a thin rim mel tur chu ka noi bo thei lawa ka thei ngel thei hek lo chu ti rolin rcn no le ka pa po karel ro le ka ngai to na te anun lang ve zui ngala o heng thuru khi noi boral vek theni se ka van te tak em ma se ang tik ni ya mu chon hero san lo po hian riat chua eng kim mai hi mu chua hun ala nei ve nge om si a chu huna chuan eng tin nge ama hi ka ma chon ta kang le ama hian min huat pha te ni vai phei chuan eng tin nge atel lovin khovel hi ka ma chon ta kang le vana rc pe ut lam chu hoi chawin olal pa khongai takin rc ane na kanin kar hi min ti nge zual sakla kanin kara hian har satna ekma omlo na turin min veng ta tang che lim ka du ane ka te a chote karil rongai to ana awa ve lai chon rc chuan min thla thuta keni pani hi min mutu te anlo omro reng lo mo ati supa ama po chu a hoide uzaka zaka tu man min mula wang light kan on chong hlei nem ba ka min lo mu po ne se engkim kan confirm vek to thowa ibial nu kania ka bial pa ini thowa engi poi ka lo ti vata arsia chon ngai no pe cha tamin en pa chon poi lam pe chu om em chong lawa maro chu kan kum te la no pang si a zirlai mai te kan lani box si a to tianga mi hwa wal au taka he tianga han om tur chuan kan la pui tling tok lawani ati a angai to na tla hi pui tling thei phian mai box si ni e le lama chuan phim khurt lokhi chu a om lo ka lo ti ve le sapa chu tar sia chuan tuna chuan ka tai to a ka veng him tlat zel to ang che tu ma nan chai ngai to lawang che an lo chai che ni point tu po ni ro se kan student po ni ro se thinga min kai chuan ka in sol pui zelang chul le no chuang am po in ati chu bianga chuan ka pi ai sawa ka van lom tak em nang ka tong che hi athoshima mania wang po khan momale lom thu po ibula kala soilo
Kami no chang khan min be thadu lo deuh hian ka hre bok sia dik tak chuan mo kalel ru hre thin zia chui hre lo ni kha chuta RCA chuan ka koda vuan chung chuan tiang lam engma soi to su tona chuan in thla hrun na thu i soi to tur ani lawa min du zele min mangai zia chu bak chu ka tangin engma chuak to tur ani lo ma se thil pakhat e hria teng tur chu eng tiklai po a in biak rengte in ngai sak huam rengte ke chuan ka du don mi alo ania baka in ngai zon na he zom takin kan kalpui tur ani ka soyang khan zir lai mai kan lani in kan kumala no pang bok sia kan zir lai ten ator pha ve chuan apoi dona I chung de pon then rim manga ka chung de po an then rim dona chuwang chuan phim khur takin he kan kara hmangai na lo piang hi kan en kol don tur ani ati a RC I thuang zelin ni ro se ke po za taka in ngai zon hi lom ka du ve tho tuna chuan ka thin lung du su sam zong zong kha a thleng zo ta min riat pui turin khiu van RC zong zong ta khi ka som ni sela mai lo soi to ange khan I thin lung cha be chu kan na chau om to ro se kan ti vele sapa ta RC chuan ka thin lung cha be mai ni loin ka thin lung zong zong hi in hen om ro se ti chuan min kwai dakin dim te chuan min fop le a kan in fop le vong a tuin tur kan lo keng chholwa izuk la zok to na mi RC chuan ati a tuin tur la tur chuan in noi lama chuan ka chuk thlawele ta Rojan hlu RC a relo te nu a vele tuila chu aron kir chhowele a tuna chuan ke ipo kalim veng to mai khale chen kalau in thunu na kalau in control ve chang na chu tuna chuan engkim mai chu confirm in apuak chuak ta vek mai sia vandoi inti infasha kalau inti thina ma se ke chu tuna chuan pathian zara vandoi van nei ni in nu tia ko tur pani kanei to zoka a feli ero chuan nu tia ko tur pakhat po nei loin no pangte ani line anuin alo boran sana tuna chuan ani aya ka van nei na chu ka hre chuak ta ke po in atiron ken chu ka in ngal khola a fele chuan tuma va kan ron omlo an lo kal ve nual tur ka ngaya ka zen te ho an ron kala e turan siam an phul loi hlom mai kan zuk chuk ve dona mi hilaya tom bik reng te chu a chi dona mi katia a fele chuan angai lo chuk angai lo baka kanel vaklom lawa ka zen te ho khu nakena e turan siam zo na kan chuka nga to kan mai baka tianga to ma ti boy lawa kan pane chawa hun mana omdun mai himo eng tika changkha nge kalau dreama kalau thla hle to I shela hone kha RC chu ngatinga ti khani tin renga khoi moron thute te chon min pot thun noka akap kara chon min thut tera to naka hun man mek angtluka nuam le lim om he khang kadam chung ni zong zong a khan voite khat ma kalam mangai lo van lam chu enin pathian ne na lom thu ka sei mol mola ma se kan malam huna har sanna engama takso aron chuak ngai don sia ka konga min ko na akot chu vonin kan malam huna eng har sanna po ron thleng sela katani ding zelanga min chen ngai lawang te ro eng wanga chu thu chu min zot ngal mut ngai ni a tuna bul kan tran don chau si a kalau ti vata a felichuan a nia ani choni viawa ma se bul kan tran don chawa kan malam huna hen har sana enga te po eng mo te po ron thleng thei ani a chung har sana chuan he kan in kar hi e kan in zom na hi min ti che sakalau e mane baga adik tak chuan scotty kami scotty sila karon kalma sakber ni kanin mo masakber ni tang khan mo kalil ruwa hi ni om venga ifel re boxia skula khazuna ma kan ka mu thin to tho che a
mà sẽ cái chuyện lâu vàng chỉ lệ cái nhìn biết ngay lâu vàng khan thì anh mi hi ni anh tỷ lệ thì hiện cái đồ ngay ngay anh sẽ thì hi cái ring phạc ngay lâu à cái bé sẽ ngay hết lâu mà sẽ không mình scooty cái lần xuyên ni chẳng khan mô image te kha amak ka tere ulu to ka vei veng veng che ani ber mai a te chu ka kona chu ka te ngat so wa ani chuan scooty ne na lom thu hi langai ni chu ka te chu a fele chu nui ha ka te reng mai ka scooty ne na hin lom thu ka hil don chiang le to nang ang mi pa ka do thu sam mel cha boxi pa boxi fel boxi hi in na min throi thleng to chu ka scooty hi ani si a chu wangin mo ka tan chu na hlu tak zeta to na tang chu na ma ain ka scooty po ka do to ngotang ma se silna khani om to ngai si lawa ke poi om lo tak no a chun kalpo ka kal ngai to lo kan veng bul na ya a silnan ron hong thara chu ta hlir chon ka kal to a te zui sat sata anele thil pakhat ka zot veng che o kalo ti vata o min zot ro thil pakhat chau ne lovin idua piang min zot ro te chuan noi hak haka kan din mun hi ain thlau mai sia nakina kan din mun tak tak te ria chiang hun a phei chuan nangma zo khen min e le si ange ka te chu a fele chuan kalam hoi mek chuan min ron ena ro chan lu eng wange ka tiang khane soya tuna hin idin mun wanga du che kan emi baka kan din huna in thlau ti ringot eng din huna nge ke ni po kan din che nang pon sia mi in thlau fak na san tur om lo shim shim baka hausak na himo sumle pa ya te ro lu in le lo nei thata he na ni lo hausak na tak tak chumo he thin lunga he na ni he thin lunga hian chu wangin kan thin lung hi hausak chuan kan hausa ni mai sumle pa nga in le lo tha tak tak nei po thin lung re thei dewa om thei thau chu wangin hausak na dik tak chu he thin lung chunga he na ni a om te chuan ka om zon chu aron khoya lelama chuan ni e isoi dik chia chu tiang chuan ni chia ni te ro baka atira kha chuan ni e engma ka seivat du lo na chan po khamo fasha te kalo ni ve sia ma se fara la chu nangma poi lo ni ve zel bok sia a eng po se kono samsui kan ni nge be seila pathianin kan tan rem tha arwa chhozel tora ngai la ni e har sat na le boina eng eng mo de po kan kara kan malam huna chon lo thleng thei chu a om ngei mai ma se chung zong zong po kan pani in kan ton tlang zelang chu pathianin min ti chak zelang chu apoi mo ber chu kan zir lai thataka kan zir chho zel hi tuna chon apoi mo ka ti bera chu wangin nang po chu chui ngai poi mo ber torani ka te a te reng mai finala kanin elang ishem finala tungai ti thazo kan tianga ati thalo zok zokin kan paslom na turan tumang ipomem atia chu ka pom thlap thil thata kan chu a fele chuan ka chala chuan ron fop zawa khlaya khan mo kha khai du tok don te na mi kalau ti vat chu moya chuan minon foba kanin fop le vong vonga chu tia lung chim taka kan lo in fo vong vong lai chuan lindain o aron thian khar mai kan phu chiang nge mai lindai chuan lokaru kek zai main lam lo kang un tia music ri bur bur lau chi in kul rain light kan dim vek lokal ro aron tia alam lam pang kher kher chu ka van thiam ve lo ve ka lo ti chu lindai chuan local mai mai te u kani po peksa nganen kan lam don chu wang nang ni point panen la ve ngai a holu tuk tu ma za turan lo ka zen te ho vel me en nia baka tu na phei chon light kan dim vek mu point mu that thei lo te chuan minron kai bor bora chu ti lindai minron som tak ta chuan a ferinen chuan in noi lama chuan kan chok thlave ta music cool rei mai an lo play ya tu te nge lo om chuan mel pom mu that thei lawa an ni pon min mu that thei bik lawang chu music cool rei noya chuan kan lam ta dal dala lindai ka zen te ho po chu a tera chuan han lam ve a
Mase ani hau ero chu anu dewa chuan min thut santa Lindai le pek sanga kele a fele chu a kop choi te chuan kan lama le lama chun ke ni pani tan pe chuan an nuam tak set a chan chu kai ngai zon na kan confirm na ani awang te po ani ma na a fele chuan an nuam te em aron te sap sapa nuam lutuk baka zanin chu kalim tak zet a fele chuan ke po kalim tak zet nang ma wang hian a ti ve sap sapa nakina chuan Lindai ka zen mi pa pakhat chuan laitaron on ta thut mai chuta happy birthday ti in kutan beng dar dara aka zen me che te chuan room lama tangin cake an ron choi chuaka cake ron choi chuak tu ta zinga mi pakhat chu karin lo le be sei lu tukin a so mi alo ni tlat mai sotia so min mi mut mai chu ani po a phode usok in ka ria ke po ka pa ngai lo makka ti tak zet ani pon makka ti nge yang le mase a so mi chuan min che lo ang de chuan min han chi baya ke po chun ka be big lo khang a felin en kan lam dun chung zong te khan in she lo in kan lo om mai maya mase tu na chun engkim a chiang ta kwar mai si a so mi chun engtin tak min ngai zui se lang mo chutia lai kan on tang nuwa chuan ba de kek te chu kan han seya ba de kek kan zai zawa e toran siam ang te chu kan e chun zom ta ngal bok ke ro a somi ka mo rang chuan karil ru anuam tlat to lo mai Lindai te hi chan Maria omin a felite ero chu zar kot lama an om thunga kan e turte kan e zo ma chuan Lindai ke chen te ho chuan kan hona turat lai don kan ho to mayang anti ta thut mai chuta Lindai chuan fiam thu deuh chuan ho to ro boi thlak kan hlim na turin dal in om ve chuan doangin a hlim thei lo in lak lo hlom ro puisi in chas te ron hruai vek ro ka te tu man hruai tur pin nei mang si lo kal ro te chuan pon thleng chuan awa thla Lindai ron lu le chuan ron nui lu thar hara ka zen te hwa chuan ni kha ka close per ten nia ma se veng kara hlada wang hian kan in mukhat lu tuka ka zen hi chu veng shan shan a hian ka nei ve nu ala ma se ke chu ka zen te ho po hi ni se in kom du adu in tlo po du hi ka ti ve vak lawa chu wangin zan in chu an ni ho kha kan in mukhat ema ka wa som ve me ni kha chu tin lo phe se chon tu ma som ka tum lawa kan pali chawin lom kha ka ti nia ma se ka ba de an lo she ve lak lo to box sia aron ti lot mol la so tia ka zen te wan ho ta ka chuan ke ni po hi inu le pa te lo ho ma hian trin ve lo loi la thajok lo mo ka lo ti a pek sang a chuan ni e chu tiang chu thajok ang ke ni po ho ve to me yang o a lo ti ve vat bok Lindai chuan eng po ni sela kan e tur he e zo po ti la chuan in hodon nia chu tia hoin du tlat chuan a ti a kan e tur de chu kan e zowa kan e tur de kan e zo nowa chuan ke ni po ho zai kan rel ve ta pek sang an chuan a vele chu kan wa thla ma sa phota a vele kan thla zo a chuan ke ni po pek sang a baikin kan veng lama kan ho phei vele ta a vele in ka thlenga ka in thla ka ka mo fel deuh che tia chuan Lindai in minun kola ni varvar chungin Lindai call chu kan pick up a Lindai chuan enge zanin chu kan du thu samte apoitling theiam tin ozang khai zet chuan minun bia a Linda e chunga hian kalom tak zet nang ang thian tha ka tang ma min ngai sak tu ka tong chei kalom ani zanin chu kan du thu sam angin engkim a thlenge tuna chuan rosen lua bial nu kani ta zan mai chuan ka bial pa po rosen lua kalom lutuk engkim hinang ma wang ve kani kalau ti ngal mol la Lindai chuan ka ti reng kha ka ba de chu itana shia reng tla ni turin hun lu tak ni turin ka bo sai don ka ti mol kha
cái tụm hi chu mo ka lo ting thin tuna chuan keipon kalumpui tak zet che ni e ama kha chuan keipo khana dik tak chuan yangi be sei na te hi ati lo tling don lo mo ni tang le kalo ti man to a ama la hi han en mai hi chuan alulul mel ro pui mai bok si a ma se tuna chuan keipo ka thovengin ka eng thol ta huaye tikha chuan tui takin mu hil thei to ang chu ati a nia kamu hil tui don lutuk ma se linda thil pakhat kalil ro ti boy te tu oma arsian en hian mo kan kara hian boyna om theya om tlat maya ka ti chu len dai chuan enge om zia tuna bulin tran don chawa so te boyna om thei e soi ngal tak enge om zia ati ngal wata a linda nakina rim changa kala servek don chania tuna chun in sera la rem ri lo ma se mo he boyna hi ka paltlang nge ngai don chowangin nang po ka kianga ding reng turin katan om reng turin lo in ringang che ka te chu len dai chuan awa han mak ta ke o ka wa han re thiam lo tak eng po ni se zan in chu tui ta khan han mo phot mai te ni eni danga kan la soi dun don nia zana yu manga ro chan lu ei mo don nia in pania hun man tun in la kham lo khop khamo ti chuan zawak lo chuan len dai chu anuya kanin biang na kan ti top ta ni elinda arsian en kanin kar har sana thleng thei hi nang chuan i hra thiam lawang hra thiam mai chi poni lo ma se thleng nge don bok si a chowangin nang chu ka kianga omin katan ding rengang che nang ang thian tha kanei che wang hian kalom tak zeta nang ma wang hian ka kong har sana dam tak po hi kane thei nge ka ring tlatani kamut na chu ka siam fel mol mola mu hil toren ka in bo saya ka phone ron ri rak chu kan ena RCA message alone nei varvar chung chuan kan opena zan in chu kawan lim tak em kha hun rei lo te nang ne na kan man dun hun chung kha anuam ka vate in van sanga ka thlok ta veng veng ang mai ka in nga ya zan in chu ka mu tui ngotang kha kan hun do om tak kha mu mang lama kan chun zom le ngai ka be sei aron te a message ka chiar zo chu kanui sak mai RC i chunga kalom tak zet ke po kha kan hun man dun kha kadam chunga tan ka sering to anga tin ke point ka kham lo tak zet ni e ke point chu ka be sei o mang lama kha hun lim om tak kha kan chun zom le ngai ka be sei tui de ni mu don nia ke po san en chu ka mu tui ngotang mang tha mu tui le ka du lai ti chuan RCA chu kan chang le ve le a chuta RCA chuan mang tha mu tui le karos parmoite aron ti ve le vata kanui saka a message su ka chang le to lo motor chuan ka in puwa cha zoita mu hil torin ka in puwa cha zoita RCA ringot chu ka ngai to a ano chung chang la chu ne lo ram se ti adu thu ka lo sam zong zong kha alo ni nge ta box si keni pani la kanin kar nge ta tol tol mai si a ka u hian kanin kar hi ashami ator ne lo ngati nge mangai na kong hi abum bawa aboy noi zel mai le tiang shim shim tor ta chu ani nan hian lo in tong lo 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 ela tha tor ania khamini khan scooty sil tor khan kha dora kher kher khan ka vakal lovin kha tiang tak khan in benel lo ta ela skula tang rengo the chuan kan tun hun hi kan thleng om der silawa kamua lukhama kalu ka ngata RCA ringot chu ka ngai to a kami sirlama chuan kami toi alo luang nge mai eng tikni amo chuan heng kan kara boina lo in mong to sa kan nu le pa te in kara boina hi alaron irit chuak ngayanga chu huna chuan eng tin nge chu boina chu kan chin velanga eng tin nge chu boina chu kan ma chhon ta kang le
ro chan lu kha zona ka zona chan che khanang chuan I hre thiam der si lo kaila chuan engkim ka hrevek to mai si a heng buaina hi ron er chuakin kan nu le kan pa te kara buaina hi ron ri chuak ta che nang chuan min thla lawa min von reng nge ka bei sei chung karil ru ka ngai to ana ka thu sei zong zong awang chuan arsia ka duna chu zual tel tel mai ama tang dei to in kalo du to bok nen har san na kan kara a om tur mutlang sa vek chung po in nol the turin tu na chuan chakna ka nei to lawa ka nol phal to hek lo har san na om thei zong zong nen chuan tuna chuan ka pom thlap to adin mun awang la in a engama ma in kalaka a in sit em mai le ngala engdin muna nge andin chia ni ang le ti te poi nakena chuan kala hria chua sak angai don ani ba ka nu shron a shrona aruk takin a hring nun kalkong hi alo khirviau te pone mai theya engpone se arsi lungai so o he hring nun kong hi kan zo do nanga itan ka ding zelanga ikianga ka kalve zelang nang ka kianga ikal chuan lim takin he hring nun kong hi kan zo donin he mangai na par hi kan tlan dun thei nge yang le kamit sir ton tona kamit tui luang nge nge chu ka shu a ka veilam chu dela ka veilama chon in let tapin kaluk ham pakhat zok chu ka ko a muthil zai karel ta
ro chan hlua atuk zinga chuan ka har chia chu karil ruwa a filibok chu alo lu le nga la kanui saka nakina chuan hun alo le manga tiang taka karil ru alo hi ala re chawin zia om te pola zia om ve mayang tuna chuan ala hlim chuan ema a om ve thawe te in keima le keima chu ka in nema ka phone sana kan en chu dar sari lai lo ri to a good morning tukin chu tho ka haya I thau to em vo in ni hun hlim takai man nge ka be sei ti in a fele chu message ka wat hona pon lama ka thau chuak chho kalama ka thau chuak chu kanu alo thau to chuta kanu chuan ne zan chu khoya moi kala ba de yin loma mo in wa han lom om em ve a tho hai hial khopa eng chin sen nge ne zana chuan in men reng renga kanu chuan alo ti ngal thura anun thuru kashavek to box ine chatia jing tho phan phana minlo vin de ngal thur mai chu ka ngei reu khop mai mase han chan le shep ai chuan ka in thunun le shama nu ni zana khan kan mengrei lu tuk poni lo tuk in chu kalo mu tui de wani ba ka sunday te ni box e erong bol wa kan ngai lawa sikul ka tur ni box e lo nen kaman mo lo ve shim alam ka set do lawa chu wang ani kha katia kanu chuan nang hi zu te hi in te hi ni lo mo atile kher chu kasata phat mai kanu nang anga zu in sha tura min ngai ti na me chu zu hi mo ka pian terata farkhat po ka chunga hian ala lut lo ma se kamalam huna ero chuan alu tange lu lawang chu ka soi theilo ma se tu na re chuan ala lut lo chu ani hi kan te ve khera chuta kanu chuan tv chu wa onin music channel chu me chuakin ring za chuan hla zaipol an play ya sunday tuk te hi chu office kal lo ne ti in ha dam dia ya an mudre ve te po kan thlal ve a thoreng reng tum hlom lo mai thoro u khonge melody po hi ti chuan melody ru malama po chuan alut ngal thura kanu chuan melody thoro thongal vat ro rang de wen ron chuak le a nu edu le wa mu le ro erong chu kalo bol mayang katia kanu chuan kalo bol mayang ti chi po ni to lo kha eng kim bul ka tan vek to lom cho kha chum hin ani chuan cho e kan pe ni me lom cho me ni se zana siam sa vek nu chu wang tak chu lom sunday tuk chu tho ma ngai lo ka te ka in thla da ve ni kha chu ta kanu chuan in thla da lo lai po hi nei mi nang hian eng ma thong lovin ka siam cha motor silna I tho thin po to bro ka ti a poisa ni se imamo anga piang ka pe che sunday tu ka te hi chuan ha dam takin min motir ve ro kanu chuan ate zui le rama o kanu I du le wa mu le ro ka ti chu I lo tho du khrani kha lo tho lo ma la ka tho don tho sia ka te lai chuan melody ron tho chuaka chuta melody chuan nu enge monele azing kara cholni tu ka le ngal I phun hluk renga kanu chuan nangkha ngoi chip chamro lua po enga po ni se ni zana po I chua tur thu te po enga tenge ke ma ni min sil lo eng ma soi lo ni chuaka o melody ne na ka sil thawa kanu le ka pa lo sil ro ka ti kha ka chua lai kha in om box si lawa kanu chuan melody sil chu ke ni min sil ti na mi ani sil le ke ni min sil ka san dai ti hre ta che to no a chuan zan ai chuak don ni poi min sil sia toro nu en kol lovin kha chen kha I lo kho sa to a to na nu I nei ti hi I thei ngil ni hian ka sia ka soi to ang khan inu ang che min en thei lo ma la engam chu na hi chuan min za pa na hi nei ve ro chu tiang ani lo vai chuan o inu hian kami zia hi ka thlak chho tel mayang to te ka nu an muar lai chuan ka pa po chu aron tho chuak ve a ka pa chuan enga tinge jingkar kara aron ti chuaka nanga po chu melody ron tho chuak ang mai jingkar kara hian thil soi felanga ya ni hi sunday tu ka te chon hadam dia ya mutha chol ve ka chaka tu ma tho tum reng lo ba ka pa a ifa pa hi e zana po chuak turin eng ma kan hne na min sil lowa ka party birthday kan lo me avatia chu wang ani kha tho po hai ni kha zu te pon in nge in lo te po shet lo
กันอินละเวจวนติเวอนุหิมินทำเราเรียวไหมเมโลดี้จูเนรนังนังจงจวนบารุมละมาชวนลูตาชุตากระปาชวนบ่อยเองอมเสียยานินบาเดลมจูเต็นเฟอินตีนามีอาติฮาป่ายก็ถึงจูอินตุรามินไงยาจูนังมานี่อินโปกระดูแล้วว่าไว้ตั้มตักกระสวยเสียเจ้าตีเชื่อเรื่องนี้เราไม่นังปนกันนูนังโปขัดเตียงอินทิลเชียงกวางตะไคร้เสียนี่เราชวนอิรินถูอินมินหมอปงต่อสู้ตากันนูชวนเราจันลูข้างฉินเจียนอินูกันนี่เชื่อแล้วว่ามีอาจารย์ให้ชวนอินูเบียกพอเห็นมินเบียเฮียนกับฉินเราให้เตียงอันนี้ให้ชวนหันหลังว่าเฉยหันปุยลิงเฉาเตลตาละมีฮิจะโดนเราเรียวินกับเสียกระดูเมียแล้ววันเนี้ยเมโลดี้บาดูมาจังเราชวนไล่ตักชวนกันนูก็กระชวนจูเราพิตากันนูชวนเมโลดี้วัดซิมวัดเตะเบ่งเชิงลุตุกโจกับมินเซอินเซียมเปร่าตุกินช่วงอินคอมมังเตอังช่วงอินคอมมันง่ายจัดไก่มันหุ่นกันมังไงอาทิจุดที่กันนูอินช่วงอินคอมมันรถทำไมจูอัมมักกัดตักเสร็จไหมมาเสร็จแล้วมาชวนนี่อันนั้นทุรุกทุบมวยนานเฮียนกันนูเฮียนเองมันสนาชวนเล่มจันเตปอัมโมเวชิมไหมตัวชุ่มมันหินหัวชวนช่วงอินคอมมังตัวชวนกันชุกคอมตัดชับปะกันนูชวน FSC บุ้งรุกจ้างขัดถูนอกปังเตอุลลป้าจนอินนูเลยอินป้าที่ถูจอมรู้ที่ถูเวลจูอันเชียร์เฉาตากันนูชวนนอกปังเฉลิตักชวนเมโลดี้เนียนชวนมินสิละอาทูจูอโกยังอิลเองกิมก็มาทั้งอินจอมเวกตัวอินมินดูอินมินเบสเซอันนี้เป็นอินกัชเชียมาเซเกล่าพูดลิงอินเทเวโตกันเราในบ็อกซีเนียนอาทูจูอโกยังอิลเองกิมไม่จอมเวกตัวชวนก็เทยโดนเหล่าเชียงซากันจ่อยไล่ชวนกันนูชวนเราจันลัวโปตั้งวัลตักป่วยแล้วนี่ละวะตัวน่ะให้ยาจิรไล่เช่าแล้วนี่ไม่ใช่ละมาเฮียนอิริรู้เลยยังไงตัวน่ะละเปร่งสวงเจก็สวยตัวอังคารนูเอ็นกอลลวินข้าเจนข้าอิเหลาอมตัวไอเหลาโคสตัวอินูน่ะหัวโดนนี่ไว้ชวนแกจุกระดูเมียละวันเนี่ยอินูฮิอิรินอังไม่ฮิกันนี่ละวังเมโลดี้พอดิกตักส่วนเอ็นกอลชะลาวตัวราคามินง่ายมาเสกเอ็นกอลทัดเจียจูอิริชาวเจลโดนจูอังเจียจวนหนังโปตัวน่ะจวนกับฝาป่าอินิตัวอิจุงอดิสปินกับเราเล็กเดียวอันนี้พออินเอเชียเทียมซ้ำกับเบสเซนูเล่ป้าเตมินติมัวพูโซเนี่ยกันมิงเชนตัวอังโซงอีข้อสักเฉาเหล่าซ้ำกับเบสเซกับป้าจวนนี่อินูทุสวยสุ่งตะกินไงตัวอินง่ายเท่าอุละวงอินนุนปุยไงตัวมังเจ้าอัตัวเวปอนี่อุละนูเล่ป้าเตมิงเชนตัวอังโซงข้อสักอินตุ้มเมียตัวนั่นเหล่ากับป้าสุนันเราติเวปะเทียนนี้อันนี้วางจนอินคอมตัวรินโจแต่กันไอ้คำนู้จวนกันจะว่าอินกันสวกตัดเดียละอินคอมปนาจนเป็กสร้างที่อินละมาเกมสเคลินกันอมจุยตัดเดียเป็กสร้างอันว่าอินทลายจูกันอินาจอยเวริมโรมินติตะวางจวนซันเดย์ทลายจวนเป็กสร้างที่นักไอ้ปอจูโจกับไอ้ตั้งงาละจานาจวนเป็กสร้างที่อินาจังอินกันอินคอมเล่อินคอมกันบางเป็กสร้างที่นาเรลเอาเตลุดก้อยเลยอินกันอินลำปันชวนกับขอจุยตากันอินนักลุดเสียจูกับผู้เดียวสุกไหมกันนู่นเลยกับป้าชวนจุนเอาหันเราต้มทุนเลยเพื่อกันอินชุ่มเลยกับสับพัดไหมอันมาชวนกันยังกันนู่นเห็นที่เลี้ยงอมเสียตัวกินสิงาพอช่วงอินคมนั่งมันมังอินหุ่นอินมังกันนี่อุณาพอมินสิลเชปะตัวน่ะปัทเทียนนี่จานางัดเลี้ยงหันจูอินเราอินดูนะโมกับป้านังพ่อให้เองมันยอมเสียเลยให้เตียงอาจุอินฟูจนกับป้าอินนั่นได้ข้าเราช่วงแหลงนังพ่อคงไอ้ตักอินนุนดานให้นังนี่พ่อให้อินเอ็นฟิอาเวเตอไก่มานี่พ่อชัดตะกันนุ่งตัวรินมินเบสเสียมินดวนอีจวนนังนี่พ่อกันเอ็นต้นตัวรินอินนุ่งเวตัวรินโดนล้อมนี่อาบิกตักอินปัทเทียนนี่จานะเคฮิจวนคงไอ้ตักอินอินช่วงไอ้ยันจูอินตัวเราเตอสุดท้ายกับป้าจุดหินริมเมลจะตรอนดิ้งชัวกินเราจันลูอิรุมช่วงอลุนงาโรเองวังไอ้ยูเล่ป้าให้มินสิลเวข้างฟงไงมวยนี่เลยลูดรังโรกับเบนเชฟมาเชอินอาติตาเชฟไม่กันนูเล่กับป้าจะช่วยอินคอมแล้วเว้นกันนูชวนกับป้าจูเองที่เนี่ยโมเราตีปุยนอาเราฝึกปอดเจียมเตจู
a chiang reng mai thin rim zet chuan karum lama chuan kalut zui ta ngala kapa zok hian kanu thu hi a koyangil full stop comma thlenga azom sia wang hian keiro hi chuan ka zom don lo shim shim atiang ani chuan kanu hian kan zawai chunga hian ro rela ein chunga hian thunei tu ber ni he tum don tlat ka du lo reng reng kanu lo ngai ro ein chunga hian mo idu ang thal hi chuan lal i shot lo tapang kapa hi ima dingam lo ma se ke hi ka ding zelang i lo ngai reng i lo thlir reng don nia karuma tang chuan chuak to lo chuan ka in thlaka kamutlang ta deya anu lewa chuan ka message alo ri raka kan en chu a somi alo ni a somi chuan i lo in thup thei hle mai chuan kalom puya che kha le chen ilaka be se na sang tak neya be se na nen kalo nga kalo thlir ve ro ro chu tuna chuan be se bo mai ani ta si a ro chan lu kalom puile tuk che lim takin mangai na par in tlan chho nge ka be se kei ro thin lung le ri ru na reng reng in ka hun le ni te ka chiar liam don ta ani hi tin emoji mit tui ta lai lem chu aron da tela rang de win a somi message chu ka chang le ve ngala a som khongai takin thithiam sham ro nang nen chuan thian tha alom kan ni chuan thian tha tak kan ni chho zel hi kei pon ka du thu sa mani chuta a somi chuan minon call back ngal ka pick up a kan hello che chu a somi chuan thian tha a nang khan thian tha ang chawin mo min lo ena ro chan lu ani chuan nga tinge khang hun lai ngai zong nei ni chuan khongai takin tlang takin min hri lo lo ro nakana ka thin lu le karil ruanat le ai chuan ka ti lai te khan nga tinge min lo hril lo ke chuan thian tha ngin ke en thei lo che khwa kan lai atang to in i chunga that thei to pin ka chua ka duna che po ka thup ngai lo ka zem ngai hek lo ka te khati lai chung zong khan engma i lo soi that du si lo tuna be se na thui tak ka lo nei man to a ma se ka tum lo lama ka chan lo lama ka be se na chu be dongin min siam da thut mai si ama zong de khan min lo hrel de lang chuan tor dan te po ka thiam deuh turania ma se hei chen hi be se na sang tak nen ka lo kal ve to a tiang te thuta ka be se na min ti be dong hi chumo ro chan lu tuna chon engril ru po lo po in eng po lo ti ta po ni ila nang hian min dem thei ngai lo wang chuan ke hian thian angin ke en lo che a entika ma thian angin ke en bok lo wang che chu chui lo shreng don nia tin a so mi chuan phone a off zui ngal ta dai mai ole khati chung kha chapter 7 chu lo ni le phot mai sela ngai tha tu den ngai no mai lo ti le ngai ka be se ya mi lo ngai thak sak tu den zawai a chung alom thu karon soi le a nak tu ka chapter 8 kan da thei tu ranga yang o in lo chang le don nia chuan a tu lai chu kan zai kha ta dewa zai lo be se thlat khain lo om ve thin box sia kalom tak zeta ke ya zai te lul lo ngai hlua lo chang thin te nge in mi hriat thiam na karon ngen te po o ani ka in thlashung thin box sia o zai ka in thlashung box sia zai ka in thlashung tun ruma chuan kan zai le ngai thlana na wanglai nun larin moi la ngai thladon ne o wanglai nun ngai zong ka ta na karon hla na lo ngai thlave tura in lo tu te ne na khan in lo share dar le theu don ne o in zawai chunga kalom em ai lo ngai thla theu don ne hun man nuam fek ole lung kim ten ka han don vela lung lam ka vai shil ka hai nun hlui muan liam au ruai ka nuam ne vang lai nun o lim lai ni lung rual te zai tin kan lai te sui lung ruala leng za thin thôi em chuan se a chen ri
sang mùa liền trên lên đang đằng xì mô vang lại nung ô lên lại kia dài nhân lên xì